Voi khat chu khodangalal ro pui tak lersia le a hote chu Liandova te khwa anjina anlal ber lersia chuan khwa an thlen don chuan min rete reng emaw kang thain min vawal vek ro kang thain na in vawal vek maya pharang mai hian aposhwa a chuti chung chuan khwa an lut ta a Liandova te khwa mi te chuan lersia thlen chu an chak chawa ma se tu man an thasi lawa lersia anima na tin a hote zok chu nang cái nào lâu thang rồi nang cái ina lo thleng ve thong ro an kai dar zo ta veka an lal ber chu a chuang ta reng maya laya chuan toy sia la chu a han hoi chuaka so lai so mi khwal mai lum ai a thurang mai thing na tur anei ve lo nianga ani chu a na roi ve ta che kan nei ang hi ai ve se kan in ho don ya toy sia la chu mi khwal shwai ho tur chuan akal ve ngala apu kan ina lo khang ro ei tur ang ma kan nei lo na a kan mai lum tar ron ai ve ro khai ole avalom om vele ei tur zong lungai su ke man ka nei e in chung an thlen chuan Liandova te Unau chuan an nei ang chu an ei pui ve ta a chuan lersia chuan zu hi in teu khai Liandova te Unau chu a han in tira a thlum tui em maya toy sia la pui chu angoi vunga awa khum em ler sia kom chak zu an ti po eti lo liam hian a khum bi grawang ke ma hi lersia chukani hi ona son va chuak la lersia kan thlenge vatiro Liandova chuan a fiam thu emo atia toy sia la chu atan chuak ngala ler sia kan khinge nakina chuan mi te an lo kala lersia bula chuan họ cái nào lâu thang rồi ar cái talang chứ hè mi te zong an mi thế mà ai tur po an nei lâu hi cái ina zok le vok ka talang cha an som huai maya lersia chuan tu ma ko na chu azom du to lava ti chuan zanria chuan lersia bu fun le safun te chu an eya atuk thenga an ei tur chu alo neya lersia chu an han ei chu toy sia la chuan tui ti khopa abara piang hian awan tui telul em awan te po Peter tia lekin ani ka mu ni tu ka chuan lersia chu a hodon ta a Liandova te Unau hne na chuan in chunga kalo me a ka khuwa a lo kalula sial ka pui chuang cheu ti chuan Liandova te Unau chuan lersia chu an zui hota a ina chuan an thleng ve ta thunga ei tur thatak tak le tui tak a ei tira nuam an ti em maya Liandova te Unau chu an ho alo hun don ta a Liandova chu lersia kom chak mei thai ina chuan a han lenga kapi hey ler sia hian sial ka pui chu ang cheu atia a sial jiwa eng khunge mo thaber don le ê tai te min ron na chang i sia chu i fing hle mai à tu man ler sia se chi thaber an she lo sin a she ber ka niang min ron fu hle mai se palian pui le se pui lian pui te a huanga an om khopanga chung chu hling du hlek lo la a nung bera kel patia lek fawai zinga chilula a lo tho taranga chu hlingang cheu chu a se chi thaber thakipa no nei thei chu ani ole kapi kalon lu to ke ti chuan Liandova chuan a shetara na an ho don tu ka chuan lersia chuan Liandova hne na khu ka se huang chunga se omjinga mi khu in du ber zukling ro le Liandova chuan shui ala a sekong ka a chuan alo changa toy sia la chu avakhal chwa tira se palian pui te chu toy sia la chuan adu khopa kha lo ling ro kha tak kha lo ling ro kalin thel
kan nin chal Liandova chuan a chhuah zela a hling fu duh hlek lo mai a anu hnung bera chuan a pachal lian deuh mai a la awm a hei hi chu lo hling ngei tawro adang a om taw hlek lo ania a khal chuak ta a wang kong ka a hnai deuh vela chuan hling ro hling ta che akai kan nin chal poi luk tuk Liandova chuan a chhuah zela a hling fu duh hlek lo a tuai sia la chu a chap ta a chu iswal mei I hling fu du lo zela adang po om to si lo tôi xiang lungai mà ta che cái ni Unau phu tok zong khang lai pha vai ka han chin la alo om le mấy ta ve ang tuai sia la chuan dei sei to lo chung hian a han chi la kel pui tiat lek se pui chu a lo la oma a lo tho tara chu Liandova chuan a hling ta a tuai sia la chu a lung oi lo em maya zong alien tra I hling du lo wa a che ber kher I hlinga cái ni zong mi chia kan ni he alien pui ta chu kan phu le nem hi kan phu tok lek ani hi I chuan an kaya an kal ta a ler sia chuan Ha, kaset chi thaber in la ta ani a pathian in mala som don che unia Liandova fin zia chu mak atia a en zui vong maya an kal liam ta a ler sia se chi tha an lak chu an khwa a po an kai lut lova tu ma mu lovin ram hnuai si zau taka an da a an hung tata tu man sial an nei ti po an shelova tichuan Liandova te Unau chu arukin an hausata hle maya chi le dar te sial te tam tak an neya ma se tu man an hausak zia an shelova ni khwa alo reya Liandova chu alo tlangwal ve ta a an hausak dan chu an lal fanu tuai chungi chuan arukin alo shevek maya chu wang chuan Liandova chu angai zong ta em a asala nei adu viau maya tuai chungi chu a mel a tha hle a anu le apa po in an chuang hle a an lal pa chuan ko fanu tuai chong hi a pasal du ber kan kho tlangwal zinga mi ka than tir don ani tlangwal zong tlanga kal vek tu an lo ho lam chu ko chua a pasal tu a du ber a lo kok anga puan rin a lo pe ang ichuan tlangwal zong chu kaltur atina lama an kal veka Liandova te Unau po chuan mi samien ti puara po ikal ve mai meang miang lai lama chuan anu le pa te nen kot chwa chuan tuai chongi chu an lo oma an kho upa te po an om khup poka langwal ho chu an lo ho zunga tuai chongi chu kong sira chuan alo ding renga an kho mi chafa te le langwal mel chapui te chu an lo kal zung maya ma se tuai chongi chuan tuma alo uk sak lek lo maya to pa chuan anung bera Liandova te Unau chu an lo kal ve na a tuai chongi chuan Liandova chu alo ko ka hei hi ka pasal tur du ber chu ani apuan rin ken chu apeta a tuai chongi pa chu athin ur ta em a anga a khomi thofa te le tlangwal dang hei zo zai zinga ka khomi cheber kher le ra thei ber mo I than chu tuai chong I ham thanowange lalpa thin rim chuan tuai chongi ko na kut zung chal chu atan sakta a tuai chongi chu apa te in lama ho angam talova Liandova nen chuan anin zui ho ta a anin nei ta khala nakina chuan tuai chongi pa chuan afanuman atan Liandova hena sial ka se huang sudar khople thi thuam ban waitliak zo min pe turani ole lalpa kanin pengai donia Liandova te Unau chuan tuai chongi man chu an tek alo tul ta a ma se an thi nei zong thil lo vek ani sia thil na tur la po an nei lova tuai chongi chuan anu hne na latui a han di la anu la tui min lo pe ta che anu chuan latui pakhat alo pe a ma se chu chuan a dai teu si lova ni tin hian adil zia maya nu chuan nga nge moi man zo zo zai le kanu an puan a lo chhin se e ma lo mo le
anu chuan a ring hlel ta dewa ava bi ruta a tuai chungi chuan Liandova te Unau puan chia ozong alo thui lova thui alo thil alo ni zoka a thil sa chu tam tak khi alo in bang hung to maya la thil le tur chu thangra avum chun hian alo om boka chuda chin chu tuai chungi nu chu alom ril ruta viau maya tuai chungin la tui avadi le te chuan ui lo takin alo pe a an shi thil chu tamto ka an shat ve le tuai chungi pa hne na an kalpui ta a an chuam ba na chuan an banga an nung bera chuan chipui shui fual del dol hi Liandova chuan a han bang le nok maya a wai tliak ta a tok an ti ta a sial pek le tur anita a an khut langwal fel deuh deuh te chu tuai sialan a hruaya ram hnuaya an se huanga mi chu an zuk khal chuak ta dum dum maya tuai chungi pa se huanga chuan an khal luta an nung ber tila chuan tuai sialan sairu kherin a han per pop maya chu chuan a phin buaya tuai chungi pa se huang chu a sudar ta vek maya ti chuan Liandova chuan tuai chungi man chu atlak ta a Liandova le tuai chungi chu anin du em a lim tak le lom takin an om dun zela kumthum anin nei nu chuan fapachatak ashinga an lom em a ti chuan khuang choi an tum ta a an laina zong zong la takami te po an cha khom veka Liandova nu po kha an cha ve a an khuang choi na tur chu lim takin an buat sai mup maya a khomi pui chu an hlim em a an ti pui ni Liandova te chung khuang chunga an chuan ni chu alo thlenga mi zong zong in ruai an che huma laya chuan Liandova te chung chu khuang hlang chunga chuan an chuanga mi te chuan an zona an war pui em a an se vu maya tuai chungi chuan chi te avor ura anin chu huaya akut zung chal apa tan bul sakha avilika apa hne na chuan Ente kapa ka kut zung chang mi tan sak hi alek val maya apa chu ashil hain azak deuh hle maya nakina chuan Liandova chuan an komchar banglai chunga papui chunga saru kolda khom an re thei lai mi pe khom kha avala chhuaka mualaya chuan a chung ta ruya Hey kan re thei laya in sa min hle khom kha ani hi mi te chu an zaka an ho zota a tin anu an cha kha khwang choi chiak nu ni thum ni in alo thleng ve chawa Liandova te in chu lal in ang maya sei pui hi alo ni to a chia hlo te la anga hle maya anu kha alut zaka kai chena ading renga chia hlo te chuan Kapi lo lut ro ani chuan Liandova te Unau tan ti in lai king rep te vaimim pulung te le balte aphur vei uma chung te chu a phor zaka chialo ho chuan an phor saka an da cha a ni rei lo te chau achama a ho le don ta a an khuang choina se sarep te chu an phur tir cheu maya tin ama thil ron phur te kha an phur tir le veka ya sare phi hon cheu donya ke ni zongin ithil lo ken kha kan ei du lowe nang man hon le jok ro ti chuan Liandova nu chu a ho ta a kot chua awathlenga ale hoya adinga a in ngai to a o Liandova te Unau heti taka an lo ro pui tak mai chu kain chirin ka vazak tak em azak lutuk chu aril ru amit sula atlu topa athi chu ani tareng maya Liandova te Unau ero chu hlim le lom takin fanau mal tluan choin an om zel ani ti chuan an ri thei em laia Liandovan anau tuai siala atong thamwan na tuai sial lungai ma ta che jangkhwa alabung bu thei ania ati te chung pathianin bok khupin min en rengalom ati te chu atak takin alo thleng ta ani